Chibai ule, rul chungchang comment bik kha pawimawh zual ka rawn chhang leh ang a. Heti ka rawn tih thin chhan chu comment pawimawh tam tak chhanna pawimawh ni si ho hi midang tan zu chhiar ve vek kha i a lo peih awm lo a, a lo rem lo a, maw hun te kan lo nei lo a, mi buai tak tak kan ni a. Chuvang chuanin heti hian ka rawn ti thin a, pawimawh ka tih si ho kha ka rawn chhang leh thuak thuak dawn a ni. Vawiin ami chu khami rulngan man chungchanga comment thenkhat ho kha ka rawn chhang dawn a. Tunlai rulngan hi a lu lam leh a mawng lam rawng hi a inang lo reng reng tih kha. Tunlai rul ngan pawh a ni lo a, rul ngan tin rul dang hrim hrim pawh enge an rawng hi an awmna hmun a zirin a danglam ve nasa em em a, tin an inlip dawn hnaih ten an vun kha hei a paw deuh thung, buang deuh thung, clear deuh hian a awm lo a ni aw. An mit thlengin a paw deuh rum a niin mitmu thleng khan a paw deuh rum a, chuanin chu chu an inlip dawn hnai tihna a nia. Khang kha a rawng a lo danglam hret hret a, engemaw khatiang avang khanin ih a rul a kha danglam dawr a ni lo va. Ih engemaw avangin an awmna hmun sik leh sa engemaw ho te te avang pawn an rawng kha a danglam thei a ni. Aw khalai kha ih mi tam tak hnen atangin zawhna kan dawng thin a, tun tumah pawh zawhna a tam em em mai a, tin rul ngan kha a then te chu dum dum deuh hlap te a ni a, a then te chu enge Hei a chanve dum, a chanve tlem a uk deuh khatiang te kha a nia, tin a ze tial lang chiang em em te a awm a, a then te chu a ni leh chuang lo a ni, a ze tial kha ngun deuh han en a, e hei a ze tial a awm e han tih theih chauh ang te kha thil a awm ve a ni, a inang lo a nih chu inang lo. Amaherawhchu an DNA te, an blood sample te an la a, thil hriat har deuh te chu chawngkawrah te pawh hetiang ah khan e ih an an enge an phuhlip te an la chu khat atang khan DNA te an han test a, e chawngkawr ngei a ni e, chumi rul ngei chu a ni e tih te kha finfiah theih a ni thin a ni aw. Chuvang chuanin an rawng leh an engemaw lan dan ringawt a hriat har deuh kha chu khatiang hmanga finfiah thin kha an ni. Mawl mang taka finfiah A ni lem lo a nih chu. Mahni sawmi hualngo hmun a rul ngan kan va man ah khanin pu hma kha ih khami enge tui tui pump automatic tui pump khawl vel ni khan min lo thleng a an huan kha a ni a. Chungah khan lawmthu kan sawi mawlh mawlh bawk a, chutah chuanin Renthlei hriata hian ti hian a rawn comment a, rul chauh kan hmu dawn maw tih kan ti a, hei Mizo scientist thar kan hmu ni maw a van ngaihsan a awm em ve aw. A thil siam kim chang deuh hlek a thlir a van chak awm ve. I video hi chu hmuhnawm thin mang e. In nula hruai chu a van huai sen ve che lo bawk sia tih. Hruai te chu va intha zo reuh ve tih vel te. In nula hruai tih te. Tam ka aw kan kan nula hruai kha nu nia i kan thiannu mahni lawkah khanin i thlalak thiam em em mai nia. Mahni lawkah khanin Enge photography competition ah pawh lawmman a la nghe nghe a, a thlalak te pawh kan rawn tarlang kan rawn tarlan sak dawn a ni, thla la thiam deuh mai a nia, thla la tura kan hruai a ni, amaherawh chu tah chu kan sawi lan duh zawk chu rul ngan bu awp lai thlalak hi har em em mai a, hmahni ah pawh khanin kan han tum viau a, amaherawh chu a ṭi em em mai a ni rul ngan ah kha, a awp lai a bu chunga inkual lai ah kha mahni khan kan la hman ta lo a. Ih, keimah pawh, keimah mimal ang pawh hian kan sawi mai mai anga rul ngan bu awp hi ka tlawh hnem viau tawh a, bu sam thum dawn chu kan tlawh ve tawh ang chu. A bu awp lai thlalak neih nalh hi neih that hi a har em em mai a, chuvang chuanin mahni pawh hian kan tawng fuh lo hlauh mai a. Helaiah hianin Mawite hian a hlau tan chuan a ngaihmawh awm viau ang a, mahse a bu siam thiam zia leh ropui zia ngaihtuah hi chuan A hmun a keu tir hi a duhawm thin mang e. Video camera tha deuh nen a keu lai vel video hi siam thei ula hmuhnawm leh zual ang. Khami bik, khami lampang bik comment ho kha kan chhang leh nghal ang a. Ih camera bik chungchang rawn sawi khan tam em em mai a ni e. Camera te hi neih that hi har a. Camera hi 60D ka nei a, a hma khan ka hmang thin a ni. Stabilizer te kan lo nei lo a, tin a lo rit a. Stabilizer nen phei chuan rit deuh a nia, khang kha kan neih ve a ni mai a, tin zoom lens te kan nei lo a, a lo har a, in duh thu chu sam lo tih ka hria, GoPro nen tuan chuan kan ti a, Ramhnuai te hmun nal ah te kan han lawn bawrh bawrh a, kan han kal bawrh bawrh a, a lo stabilize tha a, en a lo nuam zawk bawk sia. Ih kha vang khan ka hmang nasa a ni GoPro hi a lo awlsam a, hmun hla tak tak a kem linga ramhnuai feh kawngah te khan kal ngauh ngauh mai chu camera hi rit duh deuh mai a ni. Amaherawhchu kan ti leh thei turah te pawh ngai ila camera chungchang bikah khan a aia hmuhnawm zawk leh tha zawk te pawh kan tum zel ang aw. Chuanin heta rawn sawi hi pawimawh khawp mai midang pawh khanin comment kha tam tak a awm a, a bu an awmna hmun ngaiah khan awm tir mai awm tih a kha maw. Ni e, kan va man report rawn lut zawng zawng mi ina an hmuh zawng zawng pawh hi hei Mizo pawh hma kan sawn kan tih kha an rawn report a, e hei chutiang khatiang chuanin rulngan bu kan huan kan lo mawngah kan huan mawngah a awm a kan inbulah maw khalai khanin report tam tak a awm a, amaherawh chu a rawn report tu tam tak te pawh hianin min rawn man sak ro an ti kher lo. Aw, kan kan hlau lo a, keini chuan kan hna min ti thulh lo e, ih heti hian awm ve sela, amaherawh chu kan rawn report ve hrim hrim e tih hi mi tam zawk an ni. Kan va man sak kher te hi chu mi tlem zawk an ni. Chhan chu hlauh dan a inang lo, a hma kan sawi tawh ang khan kan indem thei lo, tumah kan indem thei lo. I hlauh zawng emaw, i thiam theih loh zawngah pawh tumah an dem bik lo che. Aw, i thiam theih loh zawng te, hriat theih miah loh thil te, nuam tih miah loh thil te a awm a, chu chu min nuam an ti leh em em a, keini te pawh rul kan man a, keini chuan kan tuipui a ti mai ang, kan hlau lo a, a nuam kan ti a, khalaia va kal bawrh bawrh te, tin saiha te pawh keiin kan kal thleng alawm, trekking nuam kan ti a, adventure lam kha nuam kan ti a, mi tan chuan a ho dawn lutuk, va insawisel sak kher hi kei a tha hi ka ti lo thin a, mi pawn an hlau a, a hlau te kan va man sak anih chuan a tha ni mai lawm ni. Tiraw, khalaiah khan rilru tluang deuh pu tlang ta ila maw? Chuanin kan tui zawng pawh inang vek lo ang, kan hmuhnawm tih zawng te inang vek lo ang. Thenin Korean lehlin hmuhnawm an ti em em laiin keini chu kan en peih reng reng hle nia. Khatiang kha thil awm thei a ni. Chuvang chuan kan tui zawng a inang lo a, amaherawhchu kan inmamawh tawn vek si a ni. Aw, nungcha te ang tho kan ni, kan inmamawh tawn vek a ni. Tin, ka rawn sawi lan duh zawk chu nungcha in ei tawn chungchangah te pawh an in mamawh tawn zia chu tereuh te thlenga in mamawh tawn vek an nih zia chu ka video ka channel ah tho khanin description ah ka rawn tar lang anga ka rawn a link ka rawn dah anga small world tih kha min lo en sak ve anga min lo thlir sak anga khangah te pawh khanin kan in mamawh tawn a ni maw kan in mamawh tawn vek a nungcha rannung te ber thlengin kan in mamawh tawn a ni a te reuh te in lian deuh te an ei a lian deuh in te reuh te te an mamawh ve leh a khatiang khan in mamawh tawn a kha khanga kha ah description ah link ka rawn dang a small world tih a nia min lo thlir sak ve leh theuh dawn nia keimah chungchang bikah hian in zawhna tam khawp mai a. Nga tinge nangmah ni man ve ngam ngai lo a tih te. Aw, nangmah ni man ve ngam lo mi, tui i inti ve bawk sia, i thiante chu an huaisen khawp mai a rawn ti a. I thiante chu an huaisen khawp mai dan. Huaisen khawp mai ni e. Khalai kha kan kan sawi ve leh duh hrim hrim chu keimah angah pawh enge tuna mi i kan naute ho ka thiante ho an rawn man ve tak tak hma hian keimah ang mimal pawh hianin mi ina rul ngan lut te khami khasi vengah te pawh inah khan rul ngan a lut a, fit ruk fit sarih vel bawr a ni, fit sarih tling lo hret a ni khami kha kan teh khan khang te pawh keimahin ka lo va man tawh a, khatiang khan a hmun hrang hrangah a chawngkawr tih te tuikualah aw khatiang kha ka kal nasa lutuk ka man nasa lutuk amaherawhchu video hi ka siam duh tak avang hianin Ih rul hi tun hnuah chuanin ka man ta lutuk lo a nih chu aw. Ih ka man tam tawh lo a nih chu. Naute ho, ka thiante ho hian an man a ti hian video in ka cover a. Chu chu dinhmun a ni a. Tin, ah chawngkawr te pawh Mizoramah chuan a lian ber pawl a ni anga tih te pawh kha kan lo man ve zak zak tawh a ni. Khatiang vel kha a ni a. Kan lo man nasa ve tawh tih kha Kan chhan a ni sela video kan siam duh avangin a camera lama a hmang chang hre ber chu tihian a man lo pawlah kan tang ta a ni. Aw anti venom in pai thin em tih hi zawhna tam em em mai a, i thingtlang deuha kan han zin te pawhin rul tur thahna in lo pai em in lo keng em tih hi a tam em em thin a ni. Amaherawhchu kan pai ngai lo. I hman ngawt kha a hlawm thei a ni aw, mihring taksa dinhmun te lo inang lo a, tin mithiam ten an sawi dan chuan an chuk zawng zawng ah hian an tur an ti chhuak lo a ni. Chuvang chuanin min chuk kha dry bite a ni em? A nih leh nih loh a kha keimah ah khan Ka thisen te an la anga tikhan blood test te an nei anga ka mi kha an en chhin loh chuanin antivenom a kha tawngpawng khai ngawt chi kha a ni lo ni. Chhan chu antivenom kha khami keimahni taksa ah khami natna khami tur lo do let tura antibodies lo insiam a kha khami a kha enge Antivenom kan hman bawrh bawrh ringawt khan a lo inhal ve thei nih chu. Tikhan dinhmun hlawm tak dinhmun tha lo zawkah kan din theih phah ta. Chuvang chuanin kan mithiamte, kan doctor hmaw, kan medical doctor te khatiang ang mithiam tak tak rawn tur tam tak an awm a, an detail lo kha chuan khan kha risk lo lak chi a ni lo a ni. Sawi ang khanin dry bite hi a tam zawk a ni. Aw, rul chungah hian chu chu Pathianina a siam dan ropui tak a ni leh a nih chu. Aw, mihring a chuk zawng zawng hi Tur a chhuah vek lo. Mi a chuk zawng zawng a, thil chuk zawng zawngah hian tur a chhuah vek lo a nih chu. Kan chang fiah thin ang chu maw? Ka hrethiam chiah lo a, in lo zawt leh zel dawn nia. Kinah pawh hemi rul chungchang bik te khatiang ang kha zawhna leh chhanna hun te pawh a hran pahin kan la siam ang kan tih kha siam kan la tum dawn nia. Rul ngan hian a bu a awp ni lovin a tui a veng thin in ti a, a nih chuan engatinge a bu bul hnai in thlen dawn te hian Thawm dim deuh a inkal a, tinge a rul hi tlanchhiat a tum zel si. A tui hi a ven a veng tak tak a nih chuan tlanchhiat awm loh zawk tak a nia, hei hi ka hrethiam lo tawp a rawn ti a ni. Vanlalduati hian, Ih ni e, a kan veng han tih khanin enge anmahni a a tui lo ei sak tu tur anmahni ram nungcha dang a ni ang chu maw? Khang lakah khan a lo veng a ni. A lo humhim ve a nih chu. Enge ramsa dang thil khatih ang anmahni eitu hi tam kan tih kha. Tui sawmthumah hian pakhat thi dam chhuak tawk anga chhut an ni a, heng rul ngan te pawh tui teuh in keu teuh mah sela an dam chhuak vek lo a ni kan tih kan tih thin kha maw. Khami mihring te chu Pathianin chungnung takin min siam a, an chunga Thuneitu hi kan nihna lai awm a ni. Pathianina i min dah dan a ni a. Chuvang chuanin kan han kal hna eng emaw khang eng emaw khan anmahni hi an inthiar fihlim mai thin a ni. An tlanchhiat san ni lovin aw tihnanin kalsawn mah sela keini mihring ina kan kalsan hnuah khan an rawn let ve leh mai. A bu khan awp ve leh mai ta a ni, an veng ve leh mai ta a nih chu. Chu chu an Kalphung a nih chu. I an veng tih vang khan lo humhim tum a lo inhro sa khatiang a ti min mi a bul hnai a awm apiang te bei chiam chiam khan ni lem lo aw. Rul hianin tur an nei tha em em a, an tur te chak em em na chung hianin an ei theih loh tur hi an ei theih loh tur khawp a lian tih hlum nan hian an tur te hi an hmang mai mai bik lo. Chu chu Nge Pathianin a siam dan a nia. Keini mihring te pawh rawn kal nal la mi rawn chuk tur hian Pathianin a siam lo tawp rul hi. Chulai chu a pawimawh em em ka ti bawk a, i va huat ngawih ngawih tur hi awm lo. An bu ti mai ila hei hi an chhep lian thin khawp mai mai. An chheh chhung hi a rei em le? An awmna hmun hi hmun zalen deuh ni ta se, duh tawkin han awp thei se ka lo ti ve mai mai thin tih a ni e. I. Hetiang ang comment hi chhiar a nuam a awm nual thin a, hei a lawmawm ka ti. Nung nungcha te ran nung te enge kan dah chep lutuk hi inthlahrunna hi kan nei em? An nun kan va ti chep lutuk hi inthiam lohna kan nei em? Ka video hmasa ka sawi tawh ang khan Pathianin a awm ve tura a tih te, mihring te hian hma kan sial lutuk ta em ni aw tih te ka ngaihtuah fo thin a. An hlauhawm loh dan kan sawi zawng zawng te pawh hre duh miah lo. Hi an awm niin ka hre thin, hre duh miah lo, enge ngaithla tha duh miah lo ang hi. An hlauhawm loh dan te, fimkhur a ngaih dan te maw? Hetiang kan sawi hi ngai pawimawh lem lo hi mi tam tak hi an awm thin in ka hria. Hre min hriat sak duh miah lo te ti ta ila tawngkam a mawi zawk mai thei. Ka hrethiam chiah lo a. Aw hetiang comment te nungcha rawn hmangaih tak engemaw rawn duhsak taka rawn comment te hi hi a lawmawm ka ti. An chhep chhung rei zawng hi hriat Thih a har khawp mai a, khawvelah hianin an duhna hmun taka an bu chhep lai video cover hi a la awm lo. Ka pa hian ka sen laiin luiah khuavang rul a rap palh a, thi lo a ruangin a chhuak hram a, chumi atang chuan rul hi a hmuh remchan apiang hi chu a that ta nghauh nghauh mai a. Mahse heng i video te a en hnu hian a sim ve ta a ni. Tunah chuan kan ram huana dil kan neihah hian rul hlai pahnih kan sangha ei thin chu thah kher ngai a ti tawh bik lo. Paroma zar liau liau te a rawn ti a ni, a lawmawm hle mai. Nge Pathianin a hma kan sawi tawh ang khan Pathianin a awm ve tura a ti a ni a, an awm ve tur a ni. Chulaia chu kan rilru khan pawm thiam ta ila, pasal fimkhurna hloh tur ka ti a ni lo nia, kan fimkhur tur a ni. I kan rilru kan lo thlak ve nih chuan a lawmawm. Tin, mi zawng zawng rilru va hneh theih pawh ni lo a, ni chin a kan sawi ang khan kan tui zawng leh kan nuam tih zawng kan duh zawng a inang lo. Kan chhungte kan unaute rul vanga harsatna lian tak emaw nunna hial lo chang tawh te tan phei chuan pawm har tur hi tam lutuk ka hrethiam vek. Tumah kan indem lo kan tih kha. Veinia pawh kan sawi lan leh duh ber chu kan fimkhur tur a ni tih lai kha aw kan sawi lang leh duh a ni, a lawmawm khawp mai. Ka kham lo thin, man pawp pawp teh te hian rawn ti a, chakam khawp mai dawn, man pawp pawp mai dawn mi. U Rom, i va bawn thin ve, kei chu thi tawh min tih theih pawn ka hlau, ka bula hmanrua awm awm a hem zawt ka duh zel tih i nia, intih theih hi a tha lo, intih theih hi a tha lo a ni aw, intih eng kawngah pawhin intih theih hi ka duh lo hrim hrim a, Pathian zarah han hlauh em em hi ka nei lo a. Rannung ang chi ah phei chuan mahsela intih thaih hi ka duh miah lo a ni. Chuanin inhuai senin in ti ropui thin khawp mai, in rul man ho hi hmuh theih turin han chhuah ve thin ula, mit a tlai leh zual ang. Pu Vana te chhuah saw ang deuh khan fimkhur chu a ngai viau ang, in kal zelna turah duhsakna ka hlan a che u an ti a ni. Ni e Pu Vana te ho An tih khan hei Pu Vana te nen hianin Zo Herbs kan nia, tun hnaiah Pu Vana hi program an ngah a, kan a rawn tel ve hman lo awm a nia. Chuvang chuanin Pu Vana te ho nen hian kan chhuak ho reng tho a, thian ho pawl khat tho kan ni, Zo Herbs tho kan nia. Chulai chu in min lo hriat sak ula. Chuan helai hian pawimawh ka ti a, in rul man ho hi chhuah ve ula hmuhnawm turin, yes, a hmuhnawm tur kha a chak awm thin a ni. Amaherawhchu ih Vawi tam tak hi mi na min hrilh hi kan kan lo tawng tawh a ni hei. Naupang zawk ten huk te an lo siam ve a, thir eng eng emaw in an lo ti kawm ve an lo ti an lo siam ve a. Eng rul nge hre leh tawh si lo khan lo va man teh dur tlang naupang ni tain ka hria a, khang te pawh rul muk kha lo man a chuk tir palh ta pawi em em kha thleng thei a ni. Khatiang ang kan saw khanin ih eng nge mi ah tih ve chakna Rannung ngaina mi leh hlau lo mi tan phei chuan tih ve chakna kha lo piang thei ni. Thil tha lo zawk, thil pawi zawk a thlen hma khanin tuna kan invenna tur chu kha kha kan saw ngam rih lo a ni. Lo ti ve suh u, lo khawih ve tawh suh u tih hi sawi sawi mai ila ih an ti dawn tho tho. Chuvang chuanin kan saw ngam rih lo a ni. Khang kha entir nain rul man dan chungchang te a hma pawn request a awm thin a. Rultu nei bik kan handle dan tur te khati ang kha video hi siam kan chah lutuk a ni. Amaherawh chu kan la tlin lo deuh ni hian ka hria keimah mimalin maw? A ram pum ang hian kan la tlin lo deuh niin ka hria, kan inzirtirna hian a la pha lo deuh em aw tihna ka nei avangin khang lampang video kha ka la rawn siam ngam lo a ni. Rul manin heti hian tih loh tur heti hian tih tur tih a safe a safe dan kan him dan tur kha a video kha maw siam hi ka chak thin a amaherawh chu Ka la ngam chiah lo a ni. Chhan chu ni tunah pawh kan thil tih angah pawh mi tam zawk hi chuan mi tam tak hi chuan min la dem bawrh bawrh a, tin min la sawisel bawrh bawrh a. Kha kha chu eng nge kha lai phei chuan khang kan thil tih avanga intipalh te lo awm leh ta sela mi dem let lehna tura kha ka tuar peih lo a nih chu maw ber mai nia. Kan lo zaidam lutuk bik lo a, zep loh chuan mi han chhan ve fak mai te hi chak awm thin a. Chuang chuanin ka la rawt ti ngam lo ni. Mi mi sawiselna tam tak min fakna hi tam zawk a, hei hian enge mi tam tak hi damdawiin min chhan tir thei thin a ni chu. Ka rilru tak tak a ni chu ka sawi lang pawp pawp a ni chu aw. Han zep teh ual kha a tul lem lo a, nangni pawhin nih ve tho kha. Umm hetiang video hi a theih hram chuan a tawp dawnah hian in lama ti ve lo tur ang zawnga thuchah hi awm thin se a tha khawp mai. Lo man ve ringawt. A vanduai phah hi an awm ta zeuh zeuh mai tih a video hmasa ah pawh khan video pahnih lai kha ka rawn siam a ni aw rul chungchanga comment reply na kha kha ka rawn siam a ni hetah pawh rawn sawi leh ta chiah a umm khang te kha min lo en sak hram hram ula ti ve lo tur man ve ringawt lo tur te khan kan inchah mawlh mawlh a ni aw vawiin pawh ka inchah nawn leh a ni sela chuanin Nimin piah em ni aw khatah khan Facebook ah rul bu kan rawn man leh a, hei hi eng rul nge ka pa man, kan pa in a man a tih vel niin ka hria, ka rawn tarlang ang. Khang te kha tih tawh lo turin kan inchah mawlh mawlh a, amaherawhchu kan video te la thleng zau si lo a, a la thleng thui si lo a maw, thahnem hi ka ngai ve bawk si a ti hian vawiin hi pawh ka rawn ti a, ka rawn ingen tha leh a ni sela aw. Inhre lo nih chuan en liam hram rawh. In man duh nih pawn in kut ten rawn khawih lo ula maw? Kan man thin ang khan bag ah him takin in rawn khung ang a, khatiang te nih chuan thuhran. A, man lo mai rawh u, a tha ber. King Cobra hi enge ni? Chawngkawr leh rul ngan hi enge? A rawn ti mauh mai a hei. King Cobra chu rul ngan a ni a, chuanin Cobra chu chawngkawr a ni mai ni. Mizo te hi kan inhnial nasa khawp mai a, Cobra, King Cobra hi rul ngan thei, rul ngan chu tuna kan rul ngan hi ni lo kan ti a, kan chang inhnialna chanchin buah nen. Ti chuai chuai thin kha in la hria maw? Engati nge kan buai, kan buaina hi ho thin em mai ta lo. King Cobra chu rul ngan kan tih hi ni mai ta. Hmun hrang hrang King Cobra ho nen khan an blood sample te an DNA engkimah khan an inkung kaih vek a chuvang chuanin rul ngan kha King Cobra a ni mai. King Cobra chu a sap hming a ni mai a, chuanin rul ngan chu a Mizo hming a ni mai. Kan buaina hi ho lutuk maw? Chu chutiang chuan tawi fel deuhin in chhang ta ila, buai vak vak tawh lo ang u tunlaia ih rul ngan kan tih leh hmanlai rul ngan kha eng nge in an lohna in an lohna chance chu awm theiin ka hria. Hmanlaia rul ngan an tih tam tak kha chu khua vang rul hi a ni theiin ka hria. Dum tle zar mai tur hlauhawm si kha chu khua vang rul black red kan tih ho hi ni theiin ka hria. Kha kha Rulngan leh Cobra chungchangah chuan ka chhan a ni mai zel a, Cobra chu chawngkawr a ni mai a. Cobra tih chu awmzia chuanin awr ti phek thei tihna a ni mai a. A tui kha khawnge in dah ang aw ka lo ti a, a keu vek chuan a va den dawn ve tih ral zel ni ta se ka lo ti a, a rawn ti a ni. Tinge in thah zel lo a, a hlawm si Rulngan chu maw tikhan hrang hrang kha tam thin a ni. Ni, a tui hi MZU lama Professor HT Lalremsanga leh pa khuan kan dan thla thin a, kan ti keu thin a ni aw. Chuanin a keu a, thente chu dampa te an zut chhuah a tikhanin enge a thente chu ramngaw tak takah tikhan an kan chhuah dar leh thin a ni aw. Hi sawi ang khanin khang zawng zawngah khanin an an dam chhuak vek lo, an survive vek dawn lo. Tui tih keu tawh zat tih te hriat a har khawp mai a, amaherawh chu khang kha kan a keu deuh tlangpui a ni. Tun tun tuma kan man kumina kan man ho pawh hi A then te chu video rawn siam leh vek kan tum ang a, sanghnih 70 vel atang khan Rungan Tuikeu video te pawh hi kan lo siam tawh a, tawi te te chu kan rawn tar lang tho ang a, tun tumah pawh a hau tak em em mai a, a hmasa ber phei chu zan thum vel thak kha kan nghak a ni, kan nghak ngat ngat mai keu dawn hnai tawh tih khan amah chuan an rawn chhuak har khawp mai tle chhe te a tui an rawn nek pawp tih ah pawh khan an rawn chhuah meuh chu. A hmui hmawr a rawn lawr chu maw darkar chan ve hnu vel te a ni dah mai ni. Chuvang chuan maw zan thum tlaivar kha har lo lutuk. Kan tlaivar thak thak mai ni khan kan chang a, keu lai ngei kha kan hmu duh si a. Umm tunah pawh ka rawn tarlan sak dawn cheu ni aw. Sanghnih 70 kan shoot kha. Rul ngan tui keu lai a tui atanga rawn chhuak lai tak video te phei chu a document hmasa ber ka ni ve hial ang chu. Nikum hmasa khanin I Discovery atangin, Discovery Channel atangin khami Rulngan tui keu lai video cover tu khan an rawn kal ve leh chiah a ni. Umm. Zep loh chuan advance deuh kan ni a, bon deuh mai ni aw ka ni. Yes. Kan insawi thei ve lawk a nih chu khalai bikah khan aw kan lo bei nasa ve tawh. A Pathian zarah pawh hlawhtlin tin rul dang tui tih keu te pawh video tam tak hi kan nei ve a ni. Kha kha kan sawi lang ve leh zuai duh a nih chu. Chuanin helai hian pawimawh deuh mai pakhat zawhna a lo awm bawk a, Sir ka comment min lo reply sak aw, rul nghawng sen kan tih hi a hlauhawm em? Tunlai chu in bul velah hian an tam riau mai a ti. Aw hlauhawm i an ngho rul nghawng sen bik hi an an ngho hi hnung lama awm chi ni hetah kan hapui zawn vel angah hian an ngho kha a awm ta a ni maw? Mi hete rul dang anga te mi mi chuk pangai hian a tur kha chhuak ve lo ta a ni. Mi kha a thial deuh ngai dan chu thial an an ei luh ve deuh ngai chu maw ka chhung Rilah khan a va luh ve deuh fe loh chuanin a tur kha a ngho awmna kha hetah hnung a nih vangin chuvang chuan tia chuk satliah seh satliah ah chuanin a hlauhawm loh tihna a nih chu. Chuanin Rulnghawng sen hi fimkhur ngai bawk chu an tukhum atang hian Newchal gland an ti ta ta atang hianin tur kha mi a kha u tawk te nei a kha anga tanga tur an lak a kha an tukhum atang hianin khami kha an ti chhuak thei a ni. Chu chu kut pem emaw eng emaw lo neih kha chuanin Rulnghawng Centre pawh a lo man mai mai loh tur a ni aw. Heta tang khan an ti chhuak thei a, ih chu chu thil pawi thleng thei a ni. Umm chuvang chuanin Rulnghawng Centre pawh a lo man ve mai mai loh tur aw, fimkhur a ngai. Rul in man hian a tur in hralh ve thin em? A hralh thei em te a ni. Hralh chu an hralh thin a, ram dangah te chuan amaherawh chu keini chuan kan hralh ve ngai lo a ni aw. Tin, zawhna pawimawh lutuk mai pakhat hi a lo awm leh ta. Rul chuk haw lo hi awm thei em tih a, haw lo hi awm theih lo a ni. Kan haw vek. Chuvang chuan a hlauhawm em em a ni tih ka hriat tur aw. Rul tuha hian no an pai em em ni? Hmanni ka video enah khan ka hmu a tih aw. Khami kha rawn lar khawp mai tin rul tuha chungchang hian zawhna neuh neuh a awm a, rul tuha ngho phir ka hmu tih te maw? Rul tuha ih rul hi piang sual hian awm ve thei bawk a, rul tuha lu phir te pawh Zoram rul chanchin lehkhabu ah te pawh an thianpa te te a ih Thlalak ngei maw thla va la vang vang a, khawi hmun nge aw lung sen tih vel maw le khawi tak ngei ka hre ta lo hmun kha rul tu halu phir kha thla va la vang vang a ni. Hang te pawh a piang sual a ni mai aw piang sual khan awm ve thin a ni piang rul rul hrang hrang ah piang sual tam tak eng nge an awm ve a tin ih rul ngan tui pakhat kan tih keu ah pawh a taksa kawi kha a awm a ni maw a ruh dik lo kha a awm ve a ni khati chung khan a rawn piang chhuak a khati ang chi te tin an vun rawnga piang sual ang chi kha tam tak a awm a ni tih kha kan hriat a pawimawh a tin rul tuha ngho phir kan tih ang ngho a phir a ni lo a an ngho te pawh a inthlak ve thin a ni aw a hlui zawk kha a tla a tikhan a thar khan a rawn chhuak a maw a inthlak ve thin nih chuan ngho te kha kan chhan a ni pah ta sela tin rul tuha hian no an pai a an hring thin a ni aw. An tui ve lo a, an pumpuiah an tui a awmzia chuan an tui kha an pumah a keu a nih chu aw. Chuanin ih thingkungah te an lawn a tikhan raipuar lo lian tawh si kha thingkung atang te khan an tla palh ve fo a ni, an tla a nau an no neih hnai tawh si kha an lo tla keh ve a chuan a no te khan lo vak chhuak ta maw. Khatianga kha rul tuha chuan a no neih dan chu An rai puar a, an puar lian tulh tulh a, a puak keh a, an naute an lo chhuak a, an naute khan a pui kha chaw an ring te an ti thin a ni. Mahse a ni lo a ni aw kha kha no an hring thin a ni aw. Heng rul van kai kan tih te pawh no an hring a ni, an tui ve lo aw. Helai hianin chin kan sawi ang khanin ho chu in ti viau ang a mahse ok e min man sak thei ula chu ka van ti tak ka thawmhnaw bawmah a tawm tlat mai bawk si a han ti a ni. E kan man kan man sak em em ang cheu aw. Min rawn hrilh ula ok e te pawh hlauh zawng leh rap zawng te maw tih theih miah loh zawng hi a a awm ve a ni mihringah hian. Chuvang chuan innuih zat emaw indem mai chi ni lo. Min rawn ko zel rawh min rawn hrilh zel rawh kan rawn man zel ang aw. Chuanin ni e theih pa tawp kan chhuah zel ang a khang ho kha ka rawn chhan duh te an ni a, chang ka rawn chhiar vek lo a, amaherawh chu theh ang ang ka rawn tar lang ang a, video te min lo hlut sak thin a, ka lawm em em a, chuanin kan sawi tawh ang khanin rul chungchang bikah rul vanga thihna a thlen tawh loh nan hian kan fimkhur ang a ni tin ni e ih rul tuha te pawh a tam em em a, mihring a chuk nasa em em a, ih rawng treatment indawng a nih loh chuanin thihna chance hi a sang em em lo a ni. Enkawlna dik tak in lo dawn theih nan aw mithiam te in pan vat thin dawn e rul chuk in tawng in tawng a nih chuan rul tuha chuk pawh maw ka ti ang chi rannung dang kan hlauh zawng leh kan tih theih miah lo ang chi te pawh min rawn ko zel dawn nia kan rawn kal zel ang a ih theih tawp kan chhuah zel ang chuanin a tawp berah chuan i fimkhur em em ang u a khawi lo kan kalna ah hian kan fimkhur tur a ni tunlai chuan rul tam lai a ni a zan chhuah khawi maw kal dawn pawn torch light te kan keng hram hram ang a veng hmawr deuh a awm tan phei chuan khua vang rul te a hlauhawm leh em em a ni aw chungte chu kan him tlanna turin kan han ingen leh hram hram a ni a hlauhawm lutuk.